mi sarjawa chuan mantingi hnena chuan gua thianu mi ni a ti in alo zota mantingi chuan tumbar hian a thianu ka ni love a alo ti deuh hmaka chuta mi pakhat zuruina aron po buai vel laia gu an alo pui lai khangai to chhuakin kabial nu ani hi aron ti vel te chungai to chhuakin awahan ngei om thin tak ati sepa anui deuh saka an tlan chuak ngal gua po man ho zetin aron kala zanina thil thleng te kha angai to rau rawa sia I chu me chia alo ni reng ti te chu angai to chhuaka thin phu du du tin man ho zetin atlana sia I po ama te chuan ho in a hlauril ru kher mai ama tok zong chuan mi papa ni zuru yan lo lakal zui por zetin anon pai phei nok noka sia I chuan alo hlauril ru kher mai an ma ni pe hel tuma kongsir lama pan lai chuan anunga kar chak zeta ron tlan chu a hmulawa kar chu akalna bula ron tlan thlen don lai tak chuan gua chuan lo kwa chotin a kwai her ngala kar chuan gua chu tuya ron chil per soka sia I chuan makti zetin chena chang po shelawin gua chu a en renga ani chuan tinge min en charchara kamel thai ti viawa mi alo ti a chuta sia chu in ngai to har zokin gu avon na tang chuan atal pi ta engthil nge moi shat le ativin hlara gua chuan le lam hoi pa hian me che tong kam che deuh hi anril ru thadu phian ania alo ti a sia chuan tunge me cha chu alo ti hlara gua chuan ani chuan mi pathin chiange omze thian alo ti a sia chuan ngai poimo du lavin mantingi kha I thla ho motia ti in alo zot ti a gua chuan le lam hoi pa hian me che mol deuh thla hi nuam ka ti te chiam lawa alo ti sia I chuan ha mani po khan paramo a mel thai ti wangin ru bawi tum ni lom ni ati a gua chuan a dar lo san akin karil ru ka thak tuna chuan mel tha ka ti zong adang to ama kha ka du zong ani to lawa lo ti a sia I chuan lera le ti hlak lakin akala gua chu lo nui sakin sia chu azui ve ngala sia voti chu a in kwa deuh hlana gua chuan khwa avato kher mai ti in a jacket chu aron phela sia chu wahak ti ratuma ani chuan ka du love a alo ti a gua chuan hamai mai ro alo ti hluka ani po chuan a thu chu lo oi ve mai bokin an panhi chuan an hon hnaka a kotla chu sia tan chuan ala fal zui zinga chuan sia chuan Mr. Goa room aron kik dat data ani chuan lamu chungin lo lut ro alo ti a aron lu chuan enge ron ti dona alo ti thum du ta ani chuan sergeant songan document bial rem fel turin min ron tira ati a Mr. Goa chuan enge a ti swalin nei le ta mi ti in alo zota sia chuan thupek zom lavin phalna tel lavin a chuak ru a alo ti indom me tan ni wangin pakhatan shem chuan pakhatan shem tel ve zel ani ome ani po gua wang chuan shemna atok ve reng mai Mr. Goa chuan ti turte chu alo shil zungzunga ani chuan a hna chu atan ngala chuta Mr. Goa bok chuan lokin thom dim deuh ro o kalamu dunia ati a sia chuan ati tur shil ang chu thom dim zetin ati zela chutia athil rem fel vel na chuan me che thlala hlui to tak pakhat hi a hmu a chu thlala ka mi chu mantingin kanute I ati boral to thlak chu alo ni renga sia I chuan chem fain a shu fai vela Mr. Go atana mi poimo takani ringin adokana chuan awa hun saka adokana la chuan azu in na burwak le a sem he korte chu a om noya thom dim ze chuan a thian fai zela anua po Mr. Go chu luna burina ron thau chhuaka adokana tuya waban lai chuan thalak lo in hung chu awa hu a tuipo lata lo chuan thalak chu la in mangai hmel zet hian a thlir wangwanga chuna chuan zirlai hau po an training na hmun tura anin tlar le thap to a sergeant Elvia chuan sipai thani tur chuan them ringot ta tok lo thu le commander a kai sang tur ngat phei chuan chante IRM shezok le chakzok an ni apoimo thu te chu asoya chuta chu mini a anthil ti tur chu soin map ka pe cheunga second somthum chungin in shehman vek turani chuta in map a number le assign omatang chuan room shan chewa number alo omanga in chanpol cheu chu in ron la turani ati a sia I chuan mechia ani na angin a hupur ru hle a an how to pa bok chuan room tina veng tu an lo omanga
chumi veng thu te in hne lawa number in ron lak chha theilo chuan voina kan thil ti tura hian in pass lawang ati a in kalna building tur hi a hlui to in a rual rem lo hle a thil zum le khwar te alo om thut dona en chiang lawa in lu lui chuan in hun in khoral mai dona chuta me alla aron phu chuak thut dona achunga in om rei pau le mekhu in him na sa zwal dona mekhu an na sa chuan in target tang number mu a har sa to dona veng tu te la in nan lo man cheu chuan in target in mu thengai don lawa chuan in zinga ron chuang hun hung ber kha in mission tura fel in ni anga shemin ni anga ti a guala chu an shempo la atel ve zia bok nen an shem na tur chu alo she chak na sa sir engtin nge min shem don ti ina zota an how to pa chuan thakha chung ekin in ti fai anga ti a guwa chuan hu phur zia thian ekin ti fai le bok mo alo ti supa an how to pa chuan ekin ti fai ani lo chuan ruak vekin kor halawin voisom hi in tlan kwa langa ti a midang how chu an lo nui ha kha ka guwa le she chu an nui lo chiang te e an how to pa chuan nui su u ka soi chu chiang em ma ti thata an ni how chuan yes sir an lo ti thapa chuta an chan pol tur theu mep chu anon be kwala an ta tur theu an chan hu chuan surgeon elvia chuan in target plate om na tur theu kha chin chha ro u ati a asana chu bi in second somthum chawin nei ania ati a an mep theu chu an bi sapa chapawala chuan she hnunga tang chuan she target om na lai chu alo en ve renga chu guwa chuan awa hmufu a angaya thalo ru kher mai chuta an how to pa chuan an huna top to thu aron soya an mep vel an submit zon hu chuan chandro ule ati thata an ni chu an tlan dar nga sangsang a building chu soilok to ang khan a hlui hle a an plate om na room thewan kal lai chuan veng tu an lo oma an ma ni chu an non be ngal a then chuan an he lo hle a then chuan lo be let thein an target chu him takin an la theya wangsong apo ala him ve zela junsan apo chuan alo veng tu te chu hne so zetina tudaya guwa pon ol sam takina target chu awa humai boka chuti lai chuan veng tu pahni hi tal tum nen anon tlan luta ani chuan ol sam takin alo hne maya chuta ami pai thluk pa mai kor chu zu enin enge mongai to hian anui saka sia ipon me khukara chuan a target omna chu azong ve meka chuti lai chuan veng tu pahni hian anon be rona sia ipo chuan alo swaliat ve mai boka chutia anin swal boy lai chuan chapawa kha an pia chuan alo kala sia I target omna lama chuan arukina luta sia I number plate tur chu avaruk saka ver ther zet thian anui suka akal nu chuan sia po chuan ami khoite chu tuk zalin a target omna lama chuan avaluta a hmu zauta reng lo mai mundanga te chuan a zongkwal ngiala ma se hmu tur renga om si lo phu khar chung chuan a tlan chhuak le ringota chapawa po in chung lama chuan a ron tlan chawa guwa chuan veng tu te mai kor pakhat chu la in ama chuan a lo vo a chapawa nen chuan an in ma chhun taran mai chapawa chuan veng tu te moti in a tlan chenghala guwa chuan ron umzuin talthum chuan a vo chora leya a thut be hnu chuan sia target play chu aron tla chhuak nola guwa chuan charvatin a en chianga makti zeta a mai kor chu phelin hei engtin ngei nei theya ti in a zota chapawa chuan guyan jen nangma lengmo ngati nge mai kor kha ilo wa a ti in a zota guwa chuan thinrim zethian khongya sia leng chena ti in a zota chapawala chuan ka shelo ti in a lo chang gu a thinrim lutuk chuan a hmaya chuan a hnek chora chapawa chu ni kho shelovin om hal guwa chu man mo zetin sia izong tur chuan a tlan chuang hala room tina chuan zung kwalin a kau vaka chu tilai chuan mei khu chu ana satel tela guwa chuan sia chu azung kwal charchara sia po in hnuai lama chuan a tal boy hle a jun sana chuan lo hmuin heta hian engei la ti renga ti na zota sia chuan ka plate kalam hu zo ve lova ati a jun sana chuan chu po ni se chhuak watanga ti a sia chuan ni lo ka zon hu nge yangai ti in kalatuma jun sana chuan mei khu na sa to sia kan chwa watanga ya ti a sia chuan a lo du lava jun sana chuan ron pulopin a chwa puya sia chuan enge moi ti le min tharo ati chula
chutia anin pu chuak tur chu chapawa lo har chuan alo hu hmana an chuan hu chuan gua po ron liat ve che in chapawa hnena chuan khongia chialeng chena ti ina zota ani la chuan ka shelavi a ka boina tura omlo alo ti a gua chuan kudron thak le atuma ani hlau chuan lokin tuna khan jun sana na pu chuakin ka sha ati a gua chuan makti zet thian tukvera chang chuan awa ena an panhi in pu chuak lop lai chu azung hu a gua ngai dan chu ani lau mial khermai chuta ron let le in chapawa bula chuan a ron thu a ka chawlu tup thudha dam ka mamo a ron ti a chapawa la chu man mo zetina loading chuaka du tok le photila kan channel te min lau ngai hlut saka milau subscribe tu zong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe lau khan milau subscribe sak le ula movie hmunom tak te ron le linzia kan tum don ya